Good morning channel lo thlir thin tu zawng zawng te hei zing zing khaw board ah vlog turin kan han chhuak leh a ni a a vawt vau vau khawp mai January buh vang lai a thleng chho ta a dengue te chhungkua pawh kha engtin tak nge an awm zel tih te pawh kan hmu duhin a rinawm a chuvang chuan zing lamah ka tho hma reng si a kan chhuak phei teh ang ka ti a. Kan kal a ni. Eng nge ni zan lamah te an lo khawsak a, hun a lo hman tih kha thlir dawn ang aw. Umm kan kal zel a, hei thli pawh a thaw nasa hle mai a, tuipui thli rawn thaw vung vung mai a saw lamah sawn saw tiau chhum kal nguah nguah saw kan hmu ang a, sawng chhum kal nguah nguah te saw hei tuipui chunga zing kara chhum. a rawn tleh thin a ni tichuanin lui hnar lam atangin lui mawng lam panin a rawn tleh thla nguai nguai zel mai a ni. Tihianin tuipui chunga chhum rawn tleh thla chu chaw a tam vang lai tak a ni a, vansang atang phei chuan tuipui hi a lang thei lo hial ang, tui chungah sawn saw tisawn tui chhum a rawn tleh thla chiam zel mai a. A mawi pawh mawi duh viau mai ni. Hei thlirna hmun tur hi kan nei lo a, hmun sang atang chuan thlir ila chuanin a mawi hle dawn a. A hniam atangin kan chhoh thlir si a, a fuh thei tak tak lo chu a nih hi. E turu mep mep khawp mai saw, rawn chhah thla mup mup mai ni. Tenge kawt thler lam kan pan leh ngawt mai chu nia hei he lamah hian hei aw e. A va ṭi dei dui ve ka ti nge? Bazar a kal. Bazar a kal dawn a? Thingpui in dawn mi? Thingpui in dawn. In dawn a? Khawnge nupui te? Nupui lo kal lo. Fa te? E lo kal tawh maw? E ngati in kal rual lo a? E su a ringawt keimah su a. Hawi lo hawi rawh heta lehlam in hawi dih zel a. Ngati in kal rual lo a helamah lo hawi rawh. Zek zuk mai hianin hlauhna liang mai hian i awm thin a. Engemaw thil sual tih ruk hi nei deuh mun le. Ni zan ang te lo kal lo. Zan ang maw? Aw. A kema ringawt pakhat chu kema kema chu e thai lutuk a la. Nupui nupui in phal lo nia nga. A phal e. Phal lo nia nupui khan ka ring tlat. Phal e phal e hei chu. Phal maw? E a danga khala chu awm lo hui lama e anu in a kha awm a. Aw. Het bandava chu mamte E banthama chu khal lu. Um. Banthama te le kal mi. Kha khal lu hi chu. Oh. Hei bulu nu pui. Tro kha tro. Um kal tlang ani. Um. Tunge no bang hruai kha. Adang na pang mo. Oh. Tunge kha kha ama hruai kha. Lokal lu hi chu. Kha kha tu nau tu nau nge hruai kha. E tu fa nge? Hi mo. Oh. Ka ma pa. I fa mo. Oh. E kha ding e hei tenge pa pawh ni hi. E tenge pa. Good morning. Morning. Oh. A va tha em tenge pa chu. Hei zing lama helama awm dei ni mo. Oh, ba. E. Ban tunang kam. Kalaya. Oh kha kawng khan kian deuh ula kawngah han ding kawng lo deuh a sirah deuh khan ding ila aw. Helama engtin maw tenge pa eng eng mawi tih. Ban tunang khan. Kan lai a zing zing karah. E ban khuri lo lai maw? A va tha thin em aw tenge pa chu. Buluai hi in pui tir ve la. Ngai lo ang. Ngai lo ang a. E buluai pawh a mau te pawh kan lei sak tho a. Ai enge enga tiang mau ka pu. Buluai mau kha maw? Ka hre lo. Dap chu hmang mai ang aw. Khatia dah ringawt ai chuan tawh umm pawisa kha kal thawn vek dawn si an lei tawh sia maw. Hei hei sana chu kemah le hei hei sana. Aw hei leh vut vut mai sana ka lei atia. Aw jani. Ka panu kha i. Aw mu em. Aw mu em. A chik thei lo alam ka panu pu ka kan pu maw. Aw a chik thei lo maw. Aw lupa te ngai a. A nih chu umm a eng pawh ni se. Sia. I man lu bawk sia maw. Aw. Hei Buluai hi Sunday ah khan inkhawm tur a ni. Khitah Zodinah kan kal dawn a aw Dibli bang mi pawh tam tak an lo kal dawn. Chakma hla te khawbawr sawbawr te kan ti dawn. Kha kha Sunday lo kal tur a ni aw nuam viau a chakma pawh tam tak an lo kal dawn nia. Sunday ah heta kini khawm dawn a maw. Aw nangni chu inbiak in inkhawm ang a. Buluai te chu ka bulah inkhawm ang aw. Nge nge inkal tur mawi takin kha kawr thar pawh i nei tawh tawh aw. Mawi takin. Dimli Bag Chakma pawh a lo kal dawn, Malsuri Chakma pawh a lo kal dawn, Devasora pawh a lo kal dawn, Bandiasora pawh a lo kal dawn, hetah Khawchawisuri pawh a lo kal dawn, Burpasuri pawh a lo kal dawn nia. Burpansuri te. Aw, tam lutuk khami te nen khawbawr sabawr ti dawn nuam dawn nia aw khawm tur Sunday ah khan. Sunday ah. Chuan nizan ah khan lo kal lo a. Hei sawi a khi ma chin an sia maw a tia lo a tia hlau a tia nge lo ke chu ka la lo ban ta ba chu chu kha tel lo bang sui tel lo nga tim ban ta ba chu ka sim lo bang sui a oh siam lo bang sui maw oh sim ro sem kha kha tim poi poi me lo um ni e poi me lo tro oh poi me hle em du lo te chuanin du lo chu chuanin um tawk ani mai lo tawk Ani mai lo. Umm. Tawk ani mai. Tawk. Umm. Chuan Buluai chuan vawi dang a tih dawn. Vawiinah chu leng dawn mi? Leng dawn ni lo vang hi bil ka thut diau ang lo yok dan. I hawi ata hin ang lo. I a uyo hina uruni thau na to na to ang pak. Hi hi kan enga su. Hei so ngai te te. Ngai te te nau nau kha ban thur ngai to na a lai dawn a maw lai dawn a aw a tha lai rawh se aw um a tha e kema ka mun kai nenga e kal kal to aw hei pui hi eng maw sawi khaw maw khaw maw khaw maw bazar la kha bazar la kha langa aw thingpui kai nenga kal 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 tawh khi mah. Aw e kha han kal teh han kal teh aw kha kal chak a nih kha umm hawi zuk zuk mai a a dik lo tunlai chu awm dan hi. Kan nu hi dap sikul na chu maw awm na te awm a naute hi awm ngai a maw dap hi. Misik tur an sia khalu man lo ban a chik thei si lo a aw ban kur tel lai a kei hi zing atangin aw zing atangin ban ban kur pahnih kha zo tawh a dang dang phak a tawm kal rawh en sin ang hmiang ni chuan aw ban kur zing atangin a lo lai lawk a vawiin a hnathawk te an phun zung zung thei turin e tha thin hle mai chu chu kan va en dawn a ni tenge pa nge nge. Ti tha thin viau mai ni. Zingah pawh an tho hma an insa chu tikhanin ban khur te lo lai sa diam mai ni. Life insurance tha leh rintlak, thih leh dama lukhawng nei tha, traditional insurance a aia hlawk a awm lo. I pek tur premium hniam, i lak tur bonus sang, Government of India in mipuite tan hamthatna a siam hi hmelhriat ve rawh le. Dakin a kal ngai lovin i account eng bank account atang pawhin auto debit system kan ti thei tawh e. Policy nei tan loan a lak thei bawk. Digital, PLI, RPLI policy bond, pawisa dah that hmuh let lehna awlsam leh rang si, Joint Life Insurance, Yugal Suraksha policy neiin an nupa in a cover ve ve thei a ni. IPPB, POSB atanga premium auto deduct emaw cut turin a siam thei bawk. Hrechiang duh tan dakin hnai berah emaw contact number 0389 2301 081 emaw 2301 695 emaw 8794 16 3459 ah zawhfiah theih reng a ni e. Aw helai ah hei an lo awm thap mai a an chhungkua in tawina an intual ah chuan umm an han en vel a ni e tenge pa e kha khan maw zingah chuan in lo laih a e khai va tha ve aw a lai leh ta mai. Dar zat atangin leh tan a zing atangin a aw zing atangin alo lai nih chu tenge pa chuan ban khur tur chu hei a va tha thin em aw tenge pa nge nge chu hei lai ta kuk mai a pui hle mai zingah pahnih maw alo laih tawh a zingah khur hnih lo lai hman tlat mai va tha dawn em hna kal dawn hle mai tikha chuan maw. Aw Pu Modona pawn hei lo laihpui ve a nih hi e tenge pa te ban khur tur chu Pu Modona pawn zing karah a hnathawh loh chhungin a lo laihpui a an ni hi chhung lamah khan hna kha in la nei a tiraw. Umm chhun lamah eee i va hah dawn ve aw umm chhun lamah a hnathawhna lamah in pahnih a sa mek a tunah hian pung dawnah hianin concrete building pahnih sak mek a nei a chutah chuan a carton zak zak a chumi hna thawk a kal hma chuan hei tenge pa te ban khur tur zing karah lo lei sak a ni hah dawn ngei mai a va ropui thin em umm. E helaiah kan missionary Pu Madonna hi fak a hlawh bawk a, a nunah hianin entawn tur tam hle chhuan awm tak zet a ni. Tenge pa te pawh hianin an thlarau nun chawm tur Pu Madonna nunah hianin an hmu chiang viau niin a lang a ni. He lamah hianin hei Thing rawn zuar tupa kha a va nih duh hmel ve hi. Aw ni tawh aw. Char tin kha rawn dah leh tawh mi? Dah leh tawh maw? E a va tha ve zak e rawn dah. Paruk. Paruk a. Niminah khan dah turin kan ti hriat rawh. Vawiin a rawn kal leh si a. A va buai thlak thin ve. A dang kha kan duh leh dawn tho. Ih. Tikhanin sawmpanga te rawh a dang sawmpanga bawk kha a la ngai leh dawn a ni. Chu chu rawn tih hunah pawisa in pe mek hmiang. Aw tunah pawisa pakhat mah ka lo kek lo a ni, lo kal dawn tih ka hre bawk si lo a. Ka chhuah hian pawisa hi ka ak meuh lo hmanna tur ka nei lo a maw? Aw chu chu nia i lo kal dawn te min hrilh tur a nia hetah te pawh rawn hrilh tur a nia. Nimin ah i lo kal dawn maw ka ti hetah pawisa nen ka lo kal a tikhanin hei mistiri hlawh te pawh ka rawn keng vek a tengge pa kutah te pawh ka dah a ni video te pawh kan siam a khatah khan i lo kal dawn a maw kan ti i lo kal ta si lo a tichuan zingah i tawng tawh rawn tlak thlak ve leh nulh mai a bul luai te nen dan dang vak chuan lo reng reng hei tikhanin Tih hunah khan i rawn ti thei dawn lo ni chuan phone te pawn min rawn hrilh tur a nia maw? Tunah i lo kal dawn tih kan hre thei nen. A va buai thlak thin ve engti zia nge ni changpat cheh chhum an sawi ang tak tak hianin in tal kual vel chu nih ber hi maw? Nangni ho hi danglam viau chuang tlat lo hei pawh a phit ang angin a rawn phit thla ve leh hmiah mai a ni. Umm engpawh ni se a tih dan tur kan ngaihtuah leh mai dawn a ni aw. Aw hetah hian e khai tengge nu te pawh tengge te nen e bye bye u le tengge nu leh tengge pa kha aw tengge pa te ka ti a tengge hi tengge pa ni tawh mai rawh aw aw a aw ti ve leh mai a hei tengge pa ni rawh ka ti aw ti mai tha ve thin e i maw. Sunday ah khan Pathian ni ah khan maw Zodin ah inkhawm leh tur a ni a, mihring tam tak an lo kal dawn a, khutah Devasora atang te, Masuri atang te chu ngaithla em? Ngati nge? Aw aw helamah lo kal rawh le, helamah helamah ding rawh le. Kha i naute kha lan chuan comment kha in off leh palh ang umm heti zawng hian aw ti zawng khan her leh rawh her leh rawh helawh her leh rawh aw ti khan aw umm i nau tah bel te pawh tap leh tan tan tawh mai tawh a chhun che nia ngai nau hian in a chhun riau che in ka hria tawh chu ka sawi chu si em pawisa ka la aw aw Sunday ah chuan mi tam tak an lo kal dawn a Bulluai pawh hruai ngei ngei tur Dibli bak atang te Borapansuri atang te Masuri te Devasora te Kalapani te Bandiasora atang ten an lo kal dawn mi aw chutah chuanin Borapansuri atang pawh an lo kal dawn a Khawzawisuri atang pawh an lo kal dawn mi tam tak chak an lo kal dawn a Zodinah khan inkhawmpui conference kan nei dawn a ni KTP maw chutah chuan inkhawm ngei ngei tur a ni aw nuam viau ang aw umm awle tikhan enge pawisa kha ni leh awmzia enge pawisa kha i nu khan nga tinge ei lak sak a maw chuvang chuan i nu khan a hau che a ni maw a buai thlak nga tinge lak sak a Nang hi eng emaw ti tak hianin i sual em em vang pawh ni chiah lo hianin chim awm thiam riau a ni awm dan hi tawh fen fun mai hianin A fiam a. Aw a fiam a ni fiamthu hi duh tawh umm fiamthu sang tak tak hi tenge hian a nei a ni chu chu a huna rawn hmang chat thin a ni a thiam riau like comment share te ro tih pawh kha kha shorts video kan siam kha khami video pawh kha. 2 millions view a nei thei a ni tengge hianin pawn viau mai a ni umm nau tah belh te nau tap leh nasa tawh si a ring khawp mai umm awle umm he lamah hei Pu Modona leh tengge pa pawh ban khur lai an kun tawk tawk reng mai a ekhai patling pahnih an che a ni chek chek mai na an pui hle mai tukina ka va chhuak hian helai hi Ka rilru ina a va mention pawh a ni chiah lo a, saw laia a nu te nan riahna hmun vel va en thli thlai kha a ni a, engtin nge an lo khawsak chiah a, an tawt viau em tih te a ni a, mahse ni he lamah ti hianin an lo bur mawlh mawlh mai si a, zing atangin hna an lo tan der mai si a, ti hian mistiri te rawn kal hmain thahnem an lo ngai si a, chuvang chuan an riahna lam pawh kan va en bu mawlh hman ta lo a ni, kan va en thei ta lo a ni. Heta tang hian a va kal phei theih tho a, helai atanga pian phei tur a ni a, tengge pa te riahna hi a nu leh pa te in kha. Mahse he lamah hian an hmel a lan hmasak tak avangin va thleng phei ta lo khan helaiah kan awm ta a ni. Aw helaiah hian hei hei hi vaiza kan tih ang kha a va nih hmel ve hei hi coconut a e coconut coconut a rawn tia coconut zawk a lo nih chu e kha hei eng atan nge teng nge pa. Enga? Bel bel te dahna tur. E bel dahna tur a. E chutiang maw lo nia hrui hman tur emaw ka lo ti alawm. Aw sawtah sawn saw teng nge nu in e khai kha ni china char tin rawn keng tu pa ina rawn ken thlak a thar kha hei ti hian rawn chhip chhuan phei leh ta lel lel mai va zo thin em teng nge nu chu aw e hneh sawh thin ve aw teng nge nu in. Zing karah ani pawh a awm mai mai lo. Char tin lo va thiar leh thei tlat a ni chenge nu nge nge umm e hei an thawk rim nupa bawk a ropui hle mai. Aw he lamah hei Pu Sawma nu pawh bazar dawn a e mawi hle mai a hei an pa kha a rawn bia a ni eng nge i rawn sawi pa bulah khan e chawhmeh lei turin bazar ka kal dawn i tia maw umm e khai va mawi ve tawh kha a tha lo anga mawi sia bazar ah chuanin umm aw ni e bul luai anga bo chuan a buai tlak ang nu ber hi bul luai ah pawh kal kha kha tukin zingah maw. Thingpui in turin a kal leh tawh a ni. Aw, e rawn lut a maw? Ni zah nanga te kei pu bula kal lo in ti em? Ti lo mi? E, mu ta chhuak a tia maw? E, a nih chi. Aw, awle, e, Pu Sawmunu kha kan ti tlai palh ange han kal rawh le. Umm, aw le bye bye le. Umm, e, Pu Sawmunu pawh bazar turin hei a kal dawn a ni. Umm, saw lamah sawn bazar kawng kha a ni a saw ti sawnin. Umm kal ta. Hetah hianin hei bankua laih zawh tawh sa an chhin a nimin lama mi a ni a tichuan a chhakah hianin kha pu Mudona khan tukin zinga an laihpui nichina kan thlir kha hetah hian ban kawt te tur nge hei hi a awm a mahse hei a hlui nih hmel e kha kha chu tichuan tah hian ban kaw thar hei an lai leh ta a. Hei Pu Mutuna laih kha a ni a, tichuan a chhak lamah khian a la awm leh hei chu bankaw hlui a ni. A chhak lamah hian hei hetah hian aw Pu Mutuna khan a dang a lo lai leh tawh a ni e khai zing karah hian thawk hlawk an thawk hnem hman hle mai. Chuan a piahah sawn tengge pa in chhak lampang hemi zawn hi a lai ve leh bawk a thlir ve leh teh ang. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a. He a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a. Mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mi te ber atanga mi lian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Hetah hian tenge pa chuan hei lo lai leh tawk tawk mai bawk a aw zing karah ban kua an lai teuh hman mai a tihian mistiri te lo kal anga an phun nghal hmiah hmiah mai dawn a ni tawh a va tha dawn em tikha chuanin hna kal dawn a ni lo leng bo mai maiin bazar ah te thingpui te han in mai mai sela chuanin tikhanin ban kua khan nakinah lai chawp a ngai ang a. Hna kha muang vek dawn a ni tawh tha e in tho a aw zikah chuan in chu in tho a mahse hna pawh thawk hman tho a ni kha kha tha thil pahnih tih hman kha maw umm e tha lutuk tha lutuk tenge pa nge nge umm ti hian hei thawk teuh hman mai ni hnathawk mi ni bawk a tenge pa hi a thiam zawngah chuan hnathawk mi a ni thiam erawh a ngah lem lo kha a ni mai a pu tah khuan khu a la tawh sa kha a awm bawk a a thlang leh khuan pakhat laih leh tur a la awm thung a ni. Aw he lamah hei tenge nu na rawn thiar leh ta e khai tenge nu pawh a mai mai lo a ni hei thiar nghauh nghauh mai umm char tin pakhat na na chu chelh loh pawh hian a hneh va va khawp mai a ni tenge nu hi e. Hnehsawh tak a ni hnehsawh tak umm ti hianin hna hi an thawk nasa em em mai a ni an insakna ah hianin an phur nupa khawp mai. Umm he lamah pawh hei Sangpui ten meilim an lo ai ve a nih hi e Sangpui pawh zing kar a rawn leng phei a nih hi hei in va tho hma awm ve Sangpui. E bazar ah kal dawn a maw? E mawi khawp mai a bazar kal tur chu a Sangpui pawh a tawrh umm eng nge tih dawn bazar ah? Chawhmeh te lei ang a e hmarcha umm e bazar kal dawn chuan mawi deuh te pawh a ngailo ang kha Modon nupui pawh mawi deuh lawm a kal tawrh umm chuan vawiinah eng nge tih dawn Sangpui? In tan leng a umm anih chu van hnapa pawh rawn kal len chu tawrh umm van hnapa nen khan an ni hi an ti dun thin a hei an thawk rim tlauh tlauh viau mai a ni vawiinah chuan zo thei tawh ang umm zo thei ang. Awle khang kha zing kara kan han vlog leh theih zuai zuai te chu a ni a tenge in sak mek kha kan update zel ang a vawi lamah te pawh hna kal duak tawh tura kan han ngai a tlai lamah video dang thlir tur rawn chhawp chhuah leh ngei kan tum dawn nia tun tum atan chuan duh tawk dawn ila thlir tute khan in like comment share kha min han tih sak theuh turin kan han ngen cheu a ni e.